Englai pawhin Lalpa chu ka fak anga, amah fakna chu ka ka ah a chhuak fo vang. Ka nunna hian Lalpa chu a chhuang anga, thuhnuai rawlh te chuan chu chu an hria anga an lawm ang. Aw, Lalpa chu mi fakpui ula, a hming chu i chawimawi tlang ang u. Lalpa chu ka zawng a, tin ani chuan mi chhang a, ka hlauh zawng zawng lakah chuan mi chhan him ta a. Amah an en a, tin an lo eng ta a, an hmel te chu engtikah mah a zak lovang. He mi rethei hi a au va, tin Lalpa chuan a hria a, a manganna zawng zawng lakah chuan a chhan chhuak ta a. Amah ṭihtute chu an velah Lalpa vantirhkoh chuan a awm chilh a, a chhan him ṭhin. Aw, Lalpa thatzia chu tem chhin ve teh reng u. Amah a rinna nghat mi chu a eng a thaw le. Aw, a mi thianghlim teh u, Lalpa chu ṭih rawh u. Amah ṭihtute tan chuan tlakchhamna reng reng a awm si lo. Sakei bak nei vanglai te chu an tlachhamin an ril a ṭam ṭhin a. Lalpa zawngtute erawh chuan thil ṭha reng reng an tlachham lovang.